Hallelujah. In zavaiin tukinah tharin chibai kan buk cheu a. Pathian khawngaihna kan chang a, vawiin thlengin a thu a inpawl hona te nei a, thlarau lam malsawmna dawng theiin kan la awm a. Tin hei kei helaia kal tura ruat kan ni a, nangmahni lamah chuan a van duai thlak mai thei a, kei tan chuanin hei a lawmawm a, malsawmna ni a zem bawk kawr hi kawr ropui tak niin member thuah te hmun hmaah te kawng tam takah hei kan lo hmu thin a. Rawngbâwl pui tur, do pui tur sipai thar kan nei leh ta tih report te hi kan lo hmu thin a, a lo awm khawp mai. Chutiang ang kawra sipai te thutiam tih thar leh na ni Soldiers Renewal Sunday a hun hmangtu nih hi keimah lamah chuan a lawmawm a inchhuan thlak hle mai a. Nangni tan erawh chuan a vanduai thlak deuh te pawh a nih theihna lai te pawh mai thei eng pawh ni se, vawiinah hian Pathian khawngaihna kan za kan chang hi a hlu a ni. Kan phu loh malsawmna min dawn tir a, khawngaih rawngbâwl hna min thawh tir a, tin chu cho ni lova chatuan atan van hmunah ama hnena chawl tura A buatsaih a fa duh tak te kan han ni te hi ngai teu pain min hmangaihna chu va nasa em, Pathian fate min vuah tak hi a tia kan Pathian thu chuan heng thil zawng zawng hi tu vang mah ni lo, kan Pathian khawngaihna, Pathian hmangaihna vang chauh a ni tih hi kan tarlang hmasa duh a ni. Hei Territorial Headquarters atang khanin Thupui thlan sa te, Bible thu thlan chhuah sa te a awm a vawiin ni tan hian Soldiers Renewal, Salvation Army te hi chu sap tawng hi kan uar e kan ti, in uar e min ti thin a, mi tam takin a dik na chen te pawh awm lo thei lo a, International tawngkam kha hman a ni thin a, Soldiers Renewal han tih chuan kan hrethiam vek mai a. Sipaite thutiam tih thar lehna Pathian ni chawlh ni a ni. Engemaw lai khan sang hnih pakua hma lam deuhah khan chuan Articles of War tih kha a ni thin a, raldohna thutiam Articles of War tih khanin a awm thin a, sang hnih pasarih pariat pakua khang vel hnu atang khan Soldiers Covenant tih ang khan sipai thuthlung tih khanin Kan ral dawn thutiam kan han tih te pawh kha tarlan a lo ni a, thuthlung ang zawnga han puan chhuah te kha a lo ni a. Tukinah hian thutiam te ti tharin ka pumin ka inhlan e tih hi kan thupui tur a ni a. Tin, chumi puitu leh chumi atanga thu lo awm pakhat, Thupui pawimawh tak ni thei bawk han tarlan tel kan duh a awm a, thupuan bung thum chang hnih thu ami la chhuakin i thil la neih thi lek lek te chu ti nung leh rawh tih hi kan ngaihtuahna lo awm tel ta sela a then ka hria. Psalm 50 chang 14 leh Psalm 74 chang 20 thu kha kan chhiar ang a. Psalm 50 chang 14 lo chhiar hmasa ila. Pathian hnenah lawm thusawi inthawina chu hlan zawk la, i thutiam pawh chungnung bera lakah hlen rawh. 74 na khanin chang 20 thu kha kan chhiar leng a. Thuthlung kha rawn pawisa ang che, lei hmun thim lai te chu nunrawnna awm lain a khat si a. Thupuan ami kha kan chhiar lang ve leh hrim hrim ang e, thupuan bung thum thuah hian khalai thu kha a sawi tumna ki leh Sardis khaw hnena thu a chah na ki nen chuan hemi Soldiers Renewal hi a in a kawk chiah lo anih pawhin a thu ngau ngau hi vawiina he thutiam tih thar lehna ni ah hian ka thinlung a rawn lian tak a rawn kal anih vangin Chang hnih thu a mi atang khan in veng la, i thil la neih thi lek lek te chu ti nung leh rawh, i thil tih te reng ka Pathian mit tlung zo in ka hmu si lo. Tih kha a ni a, chutah chuan i thil la neih thi lek lek te chu ti nung leh rawh tih lai khan mi rawn deng na khawp mai a, hemi programme bik atan hian chu kan chhiar lang a ni. Pathian hmaah kunin tawngtai ang u. Khawngaihna khat Lalpa min hmangaihtu vawiina hun tha tak nangin min pe a, ini Salvation Army India Eastern Territory-ah pawh Hun duam tak min buatsaih sak a, kum 2024 bul kan lo tan chhoh mek lai hian chawlhni hun pawimawh bik Soldiers Renewal Sunday tia vuah chu vawiin a helai dopui Zembawk Corps unaute nen hmang ho theiin i thuain pawl hona hun He tawngtaina in biakbuk ropui takah hian nangin min buatsaih sak avangin lawmthu ka hrilh a che. Lalpa Thlarauvin kan hnenah i inpuang thin a, nangmah Thlarau Thianghlim chuan hun harsa min hliah khuh a, hun chi hrang hrang nangin chu Thlarau Thianghlim tanpuina zarah chuan min daikaipui tawh a, vawiin thlengin min lawmpui a. Chu thlarau ngei chuan kan chak lohna te min pui thin a, Lalpa vawiin thlenga kan nun tiharh fotu leh kan rinrawl leh kan inngahna kan thlamuanna ber pawh chu thlarau thianghlim chu a nih avangin kan lawm a, tukinah pawh nangin thlarauva min uap tlat avang hian lawmthu kan sawi e. I thu kan ngaihthlak tawh te, fak hla te, kan la ngaihthla leh tur te, kan hun hman leh zel tur te, Heng zawng zawng kal tlang hian i ropuina te rawn tar lang la, he khawvelah hian engvanga sipai a awm nge kan nih tih te Lalpa nangin min hriattir la, thlarauin mitin min rawn luah khat la. Pentecost nia thlarau mitin chunga chuang ang khan chang lo bik awm lovin kan hnenah chu thlarau ngei chu rawn leih leh ang che. Isua Krista hming ka rawn dil e. Amen. Vawiinah sipai thutiam tih thar lehna Renewal Sunday kan lo thlen hian ka thinlung ngaihtuahna Lalpan Salvation Army te min chawi kan dan te, min humhim dan te hman atang tawh a, bul tan tir ata tawh khawvel a hmuchhuaktu te nan lo beih atang tawh a, lo kal zel a he kan Zoram kan territory chhungah pawh a Lalpan hun harsa leh hun khirh tak tak min pal tlang pui dan te leh chung hunah te pawh chuan Salvation Army te min chawi kan dan te hi ka rilru a lo in a lo lang uai uai a. Tihian ka ngaihtuah thin a, ka sawi thin a sawi pawh vawiinah pawh hian tawi te han tarlan kan duh a. Thalai lam zawn atanga han thlir pawh hian he kan Zoram thalai mi tam tak zingah keini Salvation Army Kohhran thalai te chu kan tam lem lo. Nimahsela chuti chung chuan Lalpa hian mi tam tak zingah mi hming tha kan thalai tang te hian chawi chhuak tisa zawn angah pawh hian a pho lang nawlh nawlh ve zel a, rimawi lamah te pawh hian an chhut mah teu maw? Rimawi a a ti mi lamah pawh Mizorama tha tha te hi kan sipai thalai te pawh an ni ve bawk a, in zaithiam in tihsiakna te pawh hi an ti ta ila, Icon, Idol te kan ti thin a, heng ah chu intihsiakna lian a nia. Chungah te reng reng pawh chuan Kohhran unau thalai unau tam tak awm karah keini a tlem zawk te hi min chawi kang ve leh nawlh nawlh zel a. A topper kan nih loh tum pawhin top five zingah tal chuan langin hei tunah tak phei chuan Zothanpui leh Lalhmangaih kawr khat a mi intihsiakna topper ni ve ve Icon leh Idol kawr khatah kan SAY member a mi an han awm ngawt mai te hi kan thalaipui kan unau kohhran dangte in thalai tam tak an awm chung hian Khatiang zawng te pawh khan a i ngaihtuahna a ti sa em ei min ti mai thei mahse ka rilru a lo thawh ve dan zawk a chu heng tam tak zingah pawhin Lalpa hian a sipai te hi van lo hre ve em aw music ah han chhut ta ila Mizoramah a tha pawl tak ni ve zel theiin zaithiam in tih siak han ti ila tiro tin a comedian te nen lam mawle comedian ah te hian a top kan nei chho ve zel a khatiang anga han a Langsar tura kha heng intihsiakna ang chiah pawh sawi uar deuh pakhat phei chuanin Voice of Salvationist ah pawh top ten chu Salvation vek an ti a nih duh hmel deuh mahni deuh a Voice of Salvationist te kan thlan kha maw. Infiamnaah te, music-ah te, tin evangelist line-ah te pawh a ni vek mai. Tin, hei sorkar hna mi hming tha, sorkar officer kan nei ngah lo, mahse kan neih chhun te hi Lalpan a chawi kang mi hming tha in an chhuak a. A hmanni deuh lawkah Major Tlanglo fanu pawh India ramah nurse an tam tehlul nen Nightingale Award dawng thei te pawh kha tiang atang khan rawn join chhuak a taru. Kan sawi tak tak phei chuan look alike te nen lam khan pakhatna leh pahnihna kan nia. Mi ang zirah khan hmanah khan look alike a ang ber te Pu Thangkhuluaia tupa Remtluanga kha a nia. Pakhat leh kha Gilgal kawr kan uaipi. Mi ang zirah pawh Lalpan min la chawi kang tho sin. Mak ve deuh a ni. Hnathawk tha, sport ah, music ah, infiamna ah ni se tunah Jeremy Lalrinnunga han tih te pawh Kohhran thalai unau dang an tam teh lul nen a ni kha chawi kanin a awm. Jenny Lalremliani tih hun atang tawh khan infiamna peng hrang hrangah hian khatiang zawnga an chhut pawh khan tin a thlarau lam thil deuh angah pawh social service te han tih la sawi ngai lo khawpin kan bel tru. Hman deuh khan Division Youth Secretary tang khan Old Age Home ah min han sawn chho thut mai chu thian ten min fiam thin a, Youth atangin Old ah kaisang chak khawp mai a. Tar chawmna han tih te pawh kha tiru, tunah kan kohhran unau te pawh hian tar awm tleina te pawh an siam ve zel ta anih hi maw? Social Centre fahrah leh a thil chi hrang hrang khan sul chu tu ah Lalpan min hmang a, chutiang ang chu kan nih dan pawh a ni a. Tar enkawlna hmun kan tih tirh khan hnam dang te khan rawn ni hlawm a, thenkhat chuan Aw, kan insenso-na hi a thlawn a ni mai lo maw? Hnam dang tu an nih kan hriat loh pawh ti hian kan a thlawnin kan enkawl a kan ti zel a, heng te hi chu a tih deuh khan awm a ni. Kei chuan a ngawi teuh a ni lo. Chutiang kan tih dawn chuan a nih leh kan missionary zawng zawng te hi ko haw vek ang u, hnam dang zingah vek alawm an thawh ka ti a ni. Helai 2 khat A lo enkawl avang rilru lo na te kan lo awm palh kha a dik lo ka tia. Kan mission field zawng zawngah hian hnam dang zingah vek alawm kan thawh chuti nih chuan koh haw ngaiin chu heng kan vei dawn nih chuan tih te kha rilru a lo awm a ni. Tar enkawlna, fahrah bengngawng tawng thei lo, hnuchham engkim maiah Lalpan Min buatsaih dan te hi turu kan tlin vang a ni lo. Salvation Army chu kan ti ve uk a, kan enkawl hneh leh tak tak si lo va tiin mahni indem nan te mi thenkhat chuan an hmang kei chu ka phal lo. Kan ti uk zel ang, a ngaihna kan hre si a, mihringin kan daih lo va, sum kan ngah si lo va, kan tisa ang pu lakah kan biru thei si lo va, a ngaihna kan hre si a, kan hawng uk anga hi ti mai ang maw? Kan tih hmuh dawn alawm reng ana. Tlin zawk an rawn tih te kha kan hlawhtlinna ngaih tur, mahni indem nan hman loh tur. Maw street ministry kan tih zawng zawng te a ropui sin, feed the need han tih te hi maw Aizawl bazar ah inrinni tuk a bazar a thu tur zanah tlaivar a zir tawp zan an rawn thut angai a ni turu. Corps cadet ten SAY ten An rilṭam hlau in tu an nih kan hriat loh kha kan tisa ang pu te lakah kan bih ruk theih lo vangin zan khaw tei rekah sawhchiar nen thingpui nen bazar ah Zodin Square velah AR Square velah chaw te kan pe a ei tur te kan pe a tiru kan neih vang a ni em ni lo neih vang ni dawn se kan chheh vel kohhran saw kan tlan khalh miah lovang rawngbawlna hi neih leh neih loh lama ni lo. Krista rilru putna atang hian a ni, finna te hi lo awm ni, kan tih hmuh zel ang. A hnuah kan Kohhran unau thalai dang ten an ti ve a, bazar nu ho in hre hrang tawh hek lo. SAY hi chuan fel mang e aw an ti vek tawh mai sin. Kha ringawt pawh kha a lawmawm asin. Peru. A ngaihna kan han hriatna Pathian thlarau ina kan hotute tih finna te hian ngaihtuah mah teh u. Aizawl Civil Hospital ah teru naupang damlo sirah uat sirah sawnin dam diai naupang damlo in awm tleina tur buatsaihna chang te khan lo hria nih chu a mak asin an hlawkpui a ni aw khawiah maw kan han zin a. Civil Hospital ah kan nau damlo kan rawn awmpui a maw? A bula dam diaiah khan a inawm tlei thin a, nuam a ti, khata kir leh te kha a chak tih te hi kan dawng a nih chu. Salvation Army kha ka chapo pui a ni lo, Krista rilru atanga Lalpana min chawi kan dan kha ni sawi uar ka duh ni maw? Chu chu ni kan rawngbawlna kha. Tin, Civil Hospital ah vek SAY te hmalakna Hospital Guide kan nei te saw a van fin thlak tru. Damdawiinah bangbo tak tak te an lo kal ve a, chung mite lo kawhhmuh tur chuan sorkar teng hlawh kan nei lo. SAY ten budget an nei a. Thawktu an ruai a, Khawi nge thisen lakna khawnge chumi khami khawnge OT tih pawh hre lo ten an rawn zawt a, kan thalai ten an lo ti a, hospital guide han neih te. Damdawi inah nam naupang tan dam uat a awm ngawt kha a lo nin awm a, toys nen tual inawm tleina an han nei te a van ropui em, a van finthlak em. Home hrang hrang kan nei a, ruihhlo ngai te enkawlna hmun te, Damdiai kan tih te, ARC kan tih te, Old Age Home kan tih te, ah kan home hrang hrang te hi kan tlin vang a ti kan ni lo. Mipui, mihring kan indaih em mai tih vang a ni lo. Sum leh pai kan ngah em mai tih vang a ni lo. Krista rilru hmuchhuaktute rilru a lo awm zel a kha maw? Chu chu kan nunah hian a bet tlat a, chu chu a division huap, a territory huap te a la ni chauh zawk. Mahni level-ah, mahni core-ah, mahni area theuhah LOM te, Home League te, Men Fellowship te a section hrang hrang ang a. He khawvela Lalpana min dah chhan anga kan nun hmanna hi a tam lutuk a ni, tiru. Kan ti tha ta hle e, kan ti lam chu ni hauh lova, amaherawh chu Lalpan Salvation Army te kova a nghah ve dan te hi maw min chawi kan dan te hi ngaihtuah thar leh ngut i kan sawi uar duh a ni. Mihring chu kan tam lo, sum leh pai pawh kan ngah lua lo. Amaherawh chu Lalpa hian a rawngbâwl tura min kohna zawn leh min chawikan dan te hi min kalsan lo tih hi a van chiang em? Kawng hrang hrangin khan kha sawi tur tam tak a awm a ni. Tin, keini ho hi chumi atana thawktu sipai a insiam te kan ni a, sipai thuthlungah hming kan lo ziak tawh a, Chumiah chuan vawiinah hian tih thar a nih tawh chuan ti tawh thin kha kan ni. Tumah la ti lo tih lam kha a ni lo a. Sipai kan lo ni tawh a, chu sipai nia Lalpana min kohna chu tun hunah hian tih thar leh zual hi a van ngai ta em? Ni te chu that lo vangin remchanna lei rawh u. Ni chu lo hnai telh telh a inhriatin infuih tawn nasa leh zual sauh ro tih kan Bible in a sawi a. Niminai chuan vawiinah chu sipai nihna kan ze pawimawh tak thuawihna kan tih te, hmangaihna kan tih te hi tih thar leh van ngai em? Salvation Army te chu ka inhmangaih bik kan ti thin. Tiru, hei hi mi thenkhat chuan a in tlem vang mai mai alawm te min ti ngawt a, ka hnial leh pek a kei chuan ngawi teu ni lo. Tlem vang a ni ngawt lo hmangaihna hi. Tlem vang ni se nupa inthen an awm lo ang, an tlem lutuk. Pahnih chauh an ni. Hmangaihna hi tlem vang lam a ni lo. Tlem vanga inhmangaih kan ni ngawt lo. Krista mi a sipai maw chhungkua, chhungkaw lian tak a van nuam e aw. Salvation Army chhandamna sipai te hi inhmangaihna, induhsakna, chu sipai thlarau a te chu tun hunah hian khawvelah mahni chauh inngaihtuahna kan luhchilh mek lai hian chung chu keini hi chuan ti thar leng u hmiang. Kan inhmangaih te kha tihpun lo ni leh se van tha dawn em? Khawvel finna ina ken tel tha lo deuh chu Mahni intodelh mimal midang mamawh loh hi nia. Mahni intodelh kha chu intih duh dan tur chu ni reng, mi va ban a va va pur reng tur chu ni hauh lo. Mahni ke a din theih kha chu dik reng. Mahse chu chuan thlarau a kan inzawmna kha a thiah phal loh tur a ni. Tisain mahni ke ding thei turin midang rinchhan lova mahni ke ding thei tura ṭan kan lak chu ngai. Nimahsela chu chuan kan thlarau lam nun min tih hlat a min then kha i phal suang u ka ti a ni. Kan changkang tawh a thenawm khawveng pawh kan intlawh pawh hlei thei lo tih nan te hian i hmang lo ang u. Kan changkang tawh a. Thenawm khawveng kan inngaihna te pawh lo zual ta. Keiniah chuan hmangaihna te pawh tihpun a lo ni ta zel i ti zawk teh ngua. Chu thlarau chu lawm sipai thlarau kan tih thin kha inhmangaihna te hi, inthuawihna te hi tiru. Ka officer thu chu ka awi ang tih zel kha nia. Officer te kha an lal ta lue tih lam a ni lo maw? Lalpan a kohhran ho enkawl tura dah officer te thu awih kha ringtu sipai kan nih nanga kan mawhphurhna nih vang zawk a ni. Intih lalna lam a ni lova. Lalpa sipai hote Lalpa chuan he khawvela a thisena a lei a kohhran hote enkawl tura a puithiama a ruat te hi chung ang mite thu awih chu sipai zia kha a ni a. Krista pawh khan thu a awi avangin, a Pa thu a awi avangin keini ho hian malsawmna kan dawng a nih hi. Thu awi i van tha em? Chu thlarau chu vawiinah hian Soldiers Renewal Sunday kan lo hman hian keimahnia i ti thar leng u. In hmangaihna te chu tih thar, tih pun thar lo ni leh sela maw? Biakinn khata lawi theuh theuh hi maw? Keini kohhranah pawh nih chauh ni lo, mi dang dangah hian tunlai sualin a hna a thawh theih dan kawng hi a mak khawp mai. Sum te chu a pung thur thur, budget chu pung thur thur thei. Amaherawh chu keimahni thlarau lam nuna van nun, vana an ti ang lei a min ti rawh se tia vana remna khawpuia awm ang kha e khawvel awm rawh se tih kha kan hlat tulh tulh tlat mai a ni. Lalpa ngaihna te kan tla a tla hniam ta lutuk ta ru. Psalm 84 chuan kan nunna hian Pathian biakin hung chhung kawt lai te chu a ngai a, a chauh phah hial a ti. Pathian biak bu ngai ngawih ngawih khawpa Lalpa lamang chauh phah khawpa amah ngaihna thlarau te sipai thlarau kha i nei thar leh u hmiang. Inkhawm hunah chuan inkhawm tlat ang u hmiang. Khua thim mahse lalṭin ka nei a, ruah sur mahse khum tur ka nei a, engin nge min dal ti ṭhin sipaite thlarau kha vawiinah hian kan hnen an tih thar lo ni rawh se maw? Hei Major senior zawm tak tak te an awm a, an kawng pal hi an sawi ni khua pawhin ka ngaithla ngam lo, ka lo zak ṭhin keimah lamah hian maw? Enge sawi tur ka neih ve ang le? Eng hi nge maw chhuan tur ka neih ve ang le? Tin anni pawhin maw? Major te pawhin maw? Krista kawng pal tlang an han thlir chuan ve leh thung a, enge chhuan tur an neih chuang ang le? Keimahni avanga hrehawm tinreng tuar tua hnung zuia kha kan zui ber hi nawmsakna khawsak lo avangin a zuitute hian nawmsakna thlak hlelh kha a thiang lo tlat a ni. Hrehawm tuarin, hrehawm tam tak tuarin Lalpa ramah kan lut tur a ni reng a ni. Hrehawm tuar huam in Lalpa kan bel ang, mahse a huam te hian an tuar miah lo tlat nia. Daniela lehkhabu ah te khan a chiang lutuk, Nebuchadnezzar-a milim siam betu kha meipui laka him tur an ni. Nimahsela Daniela thiante ho kha meipui pawh hlau lovin Lalpa chauh lo chu chibai kan buk dawn lo tih te kha meipui ah khan an thi em thi lo. Milim chibai buk duh lo tu te kha Lalpawn a humhim zawk hlauh. Vawiinah pawh hian a lawm, tun hunah pawh hian a lawm. Chan tawrh hreh lutuk te, chan hreh lutuk te hi a chan chan ni awl tlat. Ruihhlo a intihhlim tum hi intihhlumna a ni tih ang chiah kha. Nawmsak kan duh luat ah Lalpa thlak hlelhna te pawh bo zo ta. A biak buk ai chuan mahni nawmsakna khawvel lama intihhlim tumna in picnic spot eng eng emaw a hmun nuam kan dap a, khangah khan a lo awm reng reng lo keimahni ah zawk zel a ni. Nuam leh hrehawm te hi a hmun a ni lo kan nunah. Keimahni ah khan hmun hrehawmah pawh min awmpuitu thlarau ngei khan min luah chuan hmun nuam hrehawm hi khawi dangah mah ni lo, hetah vek a ni. Hei kan biakinn thutthleng te dup a nuam tawh ropui mai tawh. Chhim tawp sawtah parva piah lamah kan va kal mai chu aw ka ngaihtuah nia zak chem chem thin. Mau pum li vel an ram thet thet a, thosi vaimite karah khawlum karah thlan a luang zaih zaih a, an lo fai lutuk lo then phei chu helai dum tha ngiai ngiai a. Chung ang thutna chuan maw kan biakinn thutna nuam tih lam a ni lo, kha mau pum li vel ram thet thetah khan thutna chan loh hlavin An rawn hma taka an rawn kal a, naupang pawh che su ti ngai lo, chet theih loh a tawt lutuk thut tawh chuan thut char char a ni mai. Chutiang khawpa Lalpa thlahleltute hmel hi ka mitthla hian a lo lang thin. Keini chu kan biakinn te air condition te ania sound a tha thutna a nuam a, engkim a fel fai ni mahsela thutna dupin min ko si lo maw? Kan nunin Lalpa ngaih si loh chuan chungte chu a lo thlawn mai a ni a. Vamur leh chawng zawng pawh a thik rum rum a nih kha. Kha Sam ziaktu khan va mur leh chawng zawng te chuan inah bu an nei a ti lawm lawm mai a ni, a van hlu em. Lalpa ngaihna thlarau te sipai te ah hian tih thar leh ni rawh se. Inkhawm a inkhawm tur tih hria sipai te tih thar leh ni sela, chumi a zarah chuan in hmangaihna te chu tih pun lo ni se. Lalpana sipai a min thlangtu hian sipai awm tura thlangtu tilawm tur hian dam chhung khawsak ngaihtuah a rem lo va, dam chhung nawmsakna lam ngaihtuah a rem lo va, Krista tuarna tawngpui ve turin Lalpan sipaiah min thlang. Mak em em chu Abrahama'n Isaka hetia a tin khan a lo hlan fel der tawh. A thinlunga Lalpa tana phalna kha Lalpawn a lo pawm daih tawh. A tak tak a chem a vih a ngai kher lo. Thinlunga duhna Lalpa thinlung mufai vektu hian a lo chiang em em mai a ni. I fapa Isaka, i fapa neih chhun pawh i ui lo avangin a ti a ni. Mihring mit hmuh a vit lo. Nimahsela thinlunga Lalpa tana ui lohna Lalpa hma lantir a awm kha Lalpawn a lo pawm daih tawh. Kan inhuamna hi eng ang nge? A lang a mawi ni lo. Chhungrilah thinlung hmutu hmaah zel a lo ni. Kan biakin sawlai kan va inkhawm chu kan sawi leh lawk a rei dawn tlat. An pulpit te chu hetiang ang tha a ni lo reng reng. Mau tho. A rawn ram thet thet kha tiang chi tho kha pulpit chum chi tan phei chuanin chum chim theih. Electric pawh awm tha lo, eng awm tha lo, bati thangthar chuan bati phita pawn hre tawh lo mai thei a. Bati chutah pawh diesel tui ngei hmuh theih awlsam ber kha diesel kha a ni mai a. Chu chu hunna dang awm hek lo, heng lai kha hunna a ni mai a. Chu chu biakin pumpuina eng kan rin kha ni zanah phei chuan lactogen kan tih maw a ṭin ka tih ang ngei mai khan diesel tui phita lian telh tawlin kut zungpui tiat vel tan chhiah khu dum ngun ngun mai helai thusawitu te chu ti he kan dum thla niau hei chitah sakei chi khat chitah helai helai dum thla te kan kan ang duh lutuk zan khat hnar kua te dum thal zel mahse chungah chuan light tha lo an chhuan lam lo. Thutna nuam lo an chhuan lam lo, sound system tha lo an chhuan lam lo, Lalpa an ngai tawp. Hmandeua Boundless Congress ah London ah ka kal ve a, ka London kal aiin ka parva kalin ka nun hneh zawk. London kal kha ropui lo ka ti lo. Mahse maw, Lalpa ngaitute hmel hi lo mawi ber, Lalpa thlahleltute zinga awm hi a nuam ber. Khang biakinn tha lo takah pawh thutna chan loh hlau rawn kal thin te kha tuih chuanin kan biakinn te kan van ngai lo ta em tru. Member inkhawm kim ila chu tu biakinn mah hi leng tur hi kan awm lo reng reng biakinn lian eng ang pawh hi member an tam ve zel a sanghnih sang thum an nia inkhawm kim se chu leng tur pakhat mah an awm lo. A awmzia chu kan nun hian Lalpa ngai thin lo alawm. Maw, keimahni tawk a inawm tleina tur dang kan zawng a, intihnawm dan te kan ngaihtuah ei leh inah a mi te kan ti a, tunlai ei tur tha ber ber nen hmun hma nuam ber ber te kan thlang a, reilo te tan chuan ni maithei mahse chung chuan a tawpah lungngaihna min hruai leh thin. Krista a lawmna erawh chuan chatuan a daih a, chu ngei chu sipai min thlangtu a ni a, hmangaih Pathian a ni a, ani chuan He khawvela tana nung tur hian amah midangte tana inpe ang khan keini pawh unaute tan inpe ve turin kan hma zawn theuh a, kan inkarah hmangaihna tih pun awm turin. Tin, Krista chuan Pa thu awia chhandam kan lo ni ta ang hian keini pawh chu thu awina bawia intu lut tur chuan chumi a zarah chuan midangten malsawmna an dawn theihna turin kan thutiamte tih thar lehna ni kan lo hmang a ni. Raldona thutiam sipai thuthlunga hming lo ziak tawh kan ni a. Chu chu vawiinah hian tih helai zangaina thut phah, zangaina dawhkan buatsaih ka tum hran lo. Nimahsela keimahni thut hmun theuh atang hian chu i thutiam thu kan lo tiam tawh te kha Lalpa keimah hian tih thar lo ni rawh se tia kan din chhuah pui leh thei turin kan thut hmun atanga ding tura insawm mai kan duh a ni. Hei hi in lamah kan kawl hlawm a, keng tur pawn kan inti lo a, copy tlem te kha kan kan chhiar tlan theih tur kha ka rawn siam mai a, chu chu ih tun a hun tawp lamah hianin. Chhiar rualna han neih kan duh a. rei lo turah ngai ang. Helam atang hian ka rawn sawi zel mai a, kan neih vek lo vangin kan kut dinglam phar ngei hian vawiinah hian intiam nawn leh teng u. Aw, dingin kan thut hmun atangin lo ding ila. Khami kan sipai thuthlung ah khan han en mai a, vei lamah thurin 11 te inziak a, a ding lam thuthlung ho a kha Kan chhiar rual ang. Umm. A thui lo bawk a. Ka chhiar zawh kan chhiar dawn nia. Thlarau Thianghlim hnathawh zui chung zelin Thlarau Thianghlim hnathawh zui chung zelin kan kut dinglam phar ang aw. Ka nun min hruaina chu zawmin Pathian biakna Tawngtaina, rawngbawlna te hmangin Pathian lehkhabu chhiarin khawngaihna ka thang lian zel ang. Ka nun hruaitu leh tehna atan chuan Khawvel thil hlutna ni lovin Pathian ram hlutna ka hmang zawk ang. Ka nun kawng tinrenga Kristian nun zahawmna chu chelh tlatin ka ngaihtuahna leh thusawi leh Thil tih tinrengah thil tlak tlai lo leh thianghlim lo te, thil dik lo leh thil bawlhhlawh te, rinawm lohna leh taksa hman khaw lohna chi reng reng chu ka phal lo ang. Midangte nena kan inzawmna tinrengah pawh ka chhungte leh thenawmte, ka thawhpuite leh ka sipaipuite, ka laka mawhphurtute leh an laka mawh ka phurhnate leh Vantlang zingah pawh Kristian nun dan tur tak chu ka nunpui zel ang. Inneihna thianghlim leh chhungkaw nun thianghlim chu chawi sangin ka vawng tlat ang. Pathian hmaah Chanchin la sawi tur ka nih hre rengin ka hun leh ka theihna te, sum leh pai leh ka thil neih te, ka rilru leh ka thlarau te, rinawm taka vawng himtu ka ni ang. Zuin te. Vaihlo hmanna te, damdawi atana hman ni si lova, damdawi ruihhlo ngaihtheih chi hmanna te, pawisa khelhna te, lehkhabu thianghlim lo chhiar te leh A lem enna te, ramhuai thlarau betu rawnna te leh thil dang taksa emaw, thlarau emaw bawih thei chi reng reng lak atangin ka fihlim ang. Pathianin chhandamna sipai pawl a din chhuah chhan. A thil tum berah chuan ka rinawm ang a. Isua Krista chanchin chu midangte hrilhin a tana midangte hneh turin ka theih tawpin ka bei ang. Ama hmingin tanpui ngaite leh mi vanduaite ka ngaihsakin ka tanpui ang. Kawr rawngbawlna tinrengah, hnathawhnaah te, Pathian biak inkhawmnaah te, chanchin tha puanna leh hriatpuinaah te ka theih ang tawkin ka tel ve thin ang. A rawngbawlna tur leh Khawvel puma sipai pawl hnathawhna atan ka sum lak lu atangin ka theih anga tam ka pe thin ang. Sipai pawl zirtirna dan tlangpui leh A inkaihhruaina danah ka rinawm tlat ang a. A hruaitute lakah ka rinawm ang a. A nuamah emaw a hrehawmah emaw pawh sipai thlarau dik tak chu ka nunpui zel ang. Tunah hian Krista min chhandam tur a thi a. Nung leh hmangaihna chuan khawvel pum chhandamna tura a rawngbâwl hnaah Ka nun hlan hi a duh a ni tih hriain Pathian tanpuina in chhandamna sipai pawla sipai dik tak nih ka tum nghet tlat a ni tih ka puang e. Keimah duhna ngeiin He thuthlungah hian lutin Sipai thuthlungah hian ka hming ka ziak a ni tih min hriatpui turin heta awm zawng zawng te hi ka sawm e. Umm. Vawiin 2024 January ni 21 ah hian Salvation Army a sipai kan nihna te, Thlarau Thianghlim tanpuina tih thar kan nihna ah hian in zavaiin Thlarau malsawmna thar lo dawng ula, he khawvela a tawp thleng a Sipai rinawm ni turin Lalpan in zaiin malsawm cheu rawh se. Amen. Lo thu ila hun tawp lam kan hruaituin hun min pe bawk a, tawpna kan hmang zui deuh mai dawn a ni. A thu kan puan chhuah te leh kan han sawi te tharin Lalpan mal min sawm sak rawh se. Thlemna sual hian.